an ho lam chuan ngoi reng chuan kara chuan an thu wangwanga junior chu run chong chhuakin kan contract top lam alo ni to a ti a mingyan chuan nia ti in lo chang ve bok a lo hmel vak lo hle a kan thil in tiam te kha naktu ka ikuta ka lo da don nia a ti a junior po chuan a topa chuan ka boss chen pui hun chu alo top ta a lom hle mai a ti chuan iloma mo alo ti a soitur shelo chuan an ngoi le ta renga zanan mu chu enge mo ngai to chuan an pahnih chuan an mu thei re re lawa anin let ton seka jing alo ni a in hnoya chuan mingyan chuan alo nga ka alo chuk ti a mu ve le chuan ngai sak lo ang dewin sofa a atlan pheya ava chule dai junior po chuan ron chukin an contract te bula om chu ala a kalmaya tum chu loading te ti in a file chen khat pe in I kalma in hei hi han ente ati a en lai chuan thilvel kan chuina a inu chungchang chen khat shat ka neya a thalak chen khat te hi en chiang la ati a chung thalak te chu ngu hongu lo lak ru vek chu ni in a ril ru chuan heng thil te hi ngu hongu ti ani ti ka thailand thei chuan kanu ming chiat na hi a re theyanga chumi tur chuan kanin hwal na hi ala omanga ya ni ati a mingya hne na chuan Mr. Gu hanti in ipu in Miss Shen ila mu ngai mia lo nei tir chi atum ti ka sha a chumi chu ipum pel theinan ka pui lo lo don che em ni ati a chu mingyan plan chu ni rengin ani la chuan du ang dewa lo om chu du lowin Miss Shen nei chu katan poina om hlei nem alo ti a ma se junior chuan chutyang ringot ani thei hlei nem in ne na te chu thil mai mai ani lawa nakina imi mangai te po ila tonga nga te chu ati kwal vela mingyan la chu a plan kal fu bok nen le lam hoi chuan alo lom ve em a ti chuan alam chu a hoi le a ani chuan chutiang ani chuan that taka kan tho dun le thei ka be sei ti in lo pom ve ta boka junior chuan han si bayatum chu a kutalo da son dai Chairman chu lo langin a secretary chuan DNA report chu lo pe in a fapa hongze le junior te DNA report ni in alo in mila a hlim hle katunu muturin kakal don ti in a chhuak nga la an ina chuan vakalin an pani chuan ama a chuan an thurana en run runin in la in chen fel na nge a ti roka mingyan chuan kapu ahman zongin idu angin ka omchina ma se tu na chuan ka zom theilo ani ti in junior nen chuan anin chen theilo tur thu chu asoya an company wanga Shen family te ne na in nei tir tu man ni na chu soi chhuakin an company lo kai san zel theinan chuan Shen group te nen an tho dun kher angai lo tur thu le aman a theina nge ya adin chhopui tur thu chu a shila apu po chuan ole itana chatur karin ka shil to che a ma se idu lawani chuan ka tilui lawang che vo ina Mr. Shen nen ches kan khel dun do na in chen chin chu kalo soi puyange ati a apu ina apom pui ve mai chu an lom hle a chwa don chuan junior chuan pugu ti ina kawa apu chuan ngu ti kha tel kherangai law mingyan angalo mini kapu ti in min kau tuang che ati a an hlim hle apu po chu chutiang bokin zana chuan junior chuan akhuma chuan alo in ngai to na sa hle a ama a mingyan thil soi te kha ngai to in khanga soi zong zong te kha minlo du ve reng ani theyangem ati a ma se oi lo chuan junior chutiang thil thleng ngai lo tur ngai to su a in ti le a chutiang bok chuan mingyan chu a ruma alo oma a in ngai to mu khle ani po chu an DNA test result kha alo mu ve reng hi alo ni atu ka chuan apu chuan mingyan chu lo mu in junior nen chuan in nei tur chuan alo ti a chan po Shen group a an pu ber chuan a thil soi chu rem ti pui vak lawin boina a siam lo na na ni thu chu alo soya mingyan hne na chuan thlale hi engi ane in nei somna ka va pe anga a fel vek ani mai ati a mingyan chuan nei va chu ka du alom ma se kanat na pu aladam lawa ti in chuan lam siam chu atuma
mase apu chuan anat na chu an enkol tur thu shilin atan doctor thatak treatment ron pe tur atir tur thu shil chuan a chhuak ngal bawk mingian chuan treatment chu lo la mekin in chi bayan lo zir meka mase a doctor pa chu si ka hlau em a thei ngang si lo junior chu ron kalin engein tia a ti chuan treatment kala ni hi alo ti a doctor chuan miss Judy ro ti in alo shewata inin nei don ti kalo sha a kalom puilu tuk cheu a ti a junior chuan eng treatment nge a ti chuan mingian chuan post traumatic stress disorder PTSD anti anei thu alo shila afal abyak do wang chuan mingian chu an ka shanti ra ti chuan junior ne na chuan a chan chin chu asoya anin nei nuwa po an panin kara boina om thai tur thu te soin ama chu anupui ni dona ama nai ber tu tur ama chain apui thai tur thu te chu asoya junior po chuan ngai to in ama a mingya na lo chan pui na le a chan na zong zong te chu ngai to chhuakin ole tun hi ka pui ve thei hun ani nge yang ti in engtin nge ka pui thei yang enge ni ti ngai ti in a sota mingian po chu aruma chuan lo te in engwanga ama chu kalti ra junior chu afala biangi ani angti te chu alo ngai to a to pa chuan a chhuk le tange nge a azuk chhuk chuan doctor khalo om to lawin khonge doctor kha ti in a zota akal to thu chu alo soye mase keima po min la ti dam si lawa min ti dam thei lawa chu wanga ni nge yang kadam to ngai don lawani hi ti in chutlenga chuan a han nuar vela nupui po fa po kala nei si lawa te chu ati kwal vela joinan chuan kanin nei don ya fa po kan nei anga alo ti ve a anwar rei ta chu aninga nyang atok kapuyang chi ka ti chu ati ta twara mingian po ron chu chhuakin ka in beng dai to e a ron ti a junior chuan ngai to vung vungin awa nai zela chutlenga chuan a bo bet tabok nai dewa chuan a mela mingian chuan a fop do ne moti in a moite chu alo tikum put puta mase junior chuan tikhan a theyem ti chuan a chu tha a mingian hoi hai hle bok kha kan ti do ne mokatia a han ti roya engmo alo ti chuan engma ni lo alo ti levat joinan chuan khatyang a hnaya khan a poilo ti ro a ti a mingian chuan poilo wang ka ring a ti le mase joinan chuan ang ka ring a ti in thu chiang mi shil ro doctor khan nangma I that le va theinan physical contact lo nei pui chin ro a ti a chuan tu nanga hnaya khan engi an ti chiang takin min la shil lawania a ti a mingian chu akal da ya anunga chuan azui ve a mishil maila ti chung chuan zinga chuan breakfast an ei duna junior chuan nizana ka soi kha nangma nat na kan ti dam theina tur ka ti kha engi an atile mingian chuan acha alo ti ringot ani chuan vo ina chang office a irwalin kalokal tu ang ati a alo du lo hle mase ati lui wang chuan a hnial ngam talawa kalohan in siama nge ti ina thosana office a chuan an pahnih chuan in kai rialin an kal duna mi ten an lo mu chuan an lo en du hle mingian chuan han du lo hle ma se junior chuan ati lui zela an ho nu chuan junior chuan doctor kha a han ko la ani chuan alo kalman lo tur thu le ti theiwa ka nei lo thu shilin mingian chu akuta om thu chu shilin kut in kai ringot law physical contact dangte po ti pui zel tur chuan alo cha a mingian chu lo kalin doctor alo kal don lo ti chu alo shila junior chuan movie endun maila ti in anui za thlak le en nuam deuh tur lam a han ti nge ya ma se an han en chuan the ring ngei mai kha an ena mingian chuan a hlau hle a in huma junior chu aman betlata a phule zok chin hei hi mo nui za thlak chu ti in kan voi khat en na hi a top na ni ro se a ti a hlo om deuh la ya chuan junior po a han che ve chata mingian chuan in ti pachangin alo pom bet ve wata
a lo om lo lem vek ani hi a ti ve a ma se a nu dewa chuan an pahnih chuan an au vak vaka an hlau chu karen la chu ala ron thim dai le nga le mingyan chuan siam tu tur ka ko mayang a ti a junan ve thung chuan tiang siam poi thiam lawa mo a ti chuan ka thiam khera ngai hle nem a han ti ve a nakina inu pui le fanau te ne na inom huna po i siam thiam lo chuan awa boi thlak du om ve a ti ta ka chuan ole a harvak don lawa kan siam ange a ti le tange nge a ti chuan an pahnih chuan in hnuai lama an chuka thim hnuaya chuan stepa chuan chukin an hlau deuh bawk nen mingyan chu akal ma save nge ya a hnunga junian chuan ron zuin arab sol pal chuan mingyan chu azuk bo a muya tak chuan azuk fo pal thowatin karuma ka han chho ma sange ti in thim hnuaya chuan a chho san ta da ya mingyan po chuan a mui chu khoin a hlim mel vur vur hle bawk aroma chuan junian chu alo khi vur vura ama a an omdan wang khan mingyan pen thoma sha chuan amu wata ma se mingyan chu ron lut lo chuan a let le dai si a junian chu nualin a za thlak le mai a ti le nu a ma se a text a chuan mingyan chuan voice message lo nu che in tlaya electric chu ka siam mayang alo ti a junian po hlim le in a za thlak na pakhat ma hle nem ti in ole ke point ai tur tui deuh kan electrician tan kalo ba sayang ati veli a an hlim dun hle an pani chuan chutia in text vel chu nuaman ti hle boka junian bazar tur chuak chu jangwali khan lo en thla in azuya junian po market a chuan thil te chu alei ve a mingyan chu texin asiam tur te chu a han shila ani po chuan rang deuh deuh chuan alo reply ve zela an hlim dun hle a holam chu a taxi ko chu bia in a han lu tur chu midang lo chuang ve in miswal te chuan an kidnap zuya mingyan po chu dora kalin junian tan bik liao liao azung bun order chu lamin ma se ko le don wang chuan a la a jangwali chu lo ni in junian a kol thu le dama ala mudu ani chuan jangling factory ya local ro ati a rang tak chuan atlan ngal wat awa thlen chuan jangwali chuan electric shock na nen junian chu alo vau beta mingyan chuan thla turin ti eng ang ma se a du lo poisai du ani chuan ka peyang che engpo ka peyang che junian kha tina su alo ti a ma se ani chuan poisa ama mo lo thu le adu chu junian thi ani thu le ama chuan amangai ber thilai mu se adu thu chu asoya inchunga chang chuan a han nema ma se wa nei thlak takin asira bara chuan alowin hamtang thei sha ma mingyan chuan lo pui watin security te po an lo thlenga jangwali chu an lo man ngal junior le mingyan te po chu anin kwa vong vonga icha em ati a mingyan chu alowin ti pem wang chuan junior chuan mingyan thi sanikaya ati a ma se ani chuan heng thil aya ka hlau hi ka sheto chu nang chan che hi ani ati a kum khwa a nang ne na omduna ka du na che ti lan hi ka du ani ti in reitak alo du to thu chu a shila azung bun khala chuakin min nei du angem ti in a propose ta bok junior po alom hle a min chan chuak zo che a ti hian itili a ti in alu chu alo bu ve na pa ti chuan zung bun chu anin bun ti ra an hlim dun hle office lo langin gu hongu chu alo langa a secretary nen lawin bia in an plan pakhat a flop thu le jangwali an man tangkai na chu a hlo chamani ti in an lo soya ma se plan ver ther tak nei le in tuna chuan kan thil du kan ching fel to ang mingya na chaklo na junior na nei ti kan she to boka alo ti a sin dang no langin mingyan chu in nei kordora hian alo oma junior lo langin in nei kormoi deuh mai hi arun ha a analin ain me kher mai mingyan chuan alo en dau dawa junior po alo nui ver ver alam pan chuan akala chutiang bokin mingyan po chuan malam chu apana anin to chuan imoi hle mai ti in a faka vo in hi kanin nei ni ningal mai se ka ti hle mai te chu ti in case an tum chu
lo in dangin mi in min mu ange ati a mingyan po chu to ve mai in I vela diklawani hi khoi kalau siam change ti in asiam der saka pina in tipem ang takin han oma thisen mu a ni kho shelawa om ang khan omatum chu junian pu a lau thong hle a ma se a in rin lo hlan chuan akis ta thu ta in la sang vatin junian chuan iti om ang lo e mai ka hlau man zia kha isha em ti to re su ti in a oma chuan a chuma ma se mingyan chuan pot nai le in a fop le a junian chuan ina pangpar lo siam felvel mai maya doorbell ria wang chuan man mu taka da in kongka chu awa honga gu hongya ani wang chuan enge hetai ti in lomlo ti sha zet hian a han zo ta ron lu tin ipute ya kani a minza ve deu ta che mingyan ang che ini una win ni na tilang tu pakhat ani ati a sofa lama pana junian chuan zui ve zelin engei du ati chuan han chu phot la ti in a chu thlave a ti chuan an DNA report kha ape a he hi en la ati a mingya nen hian thisen in zo min ni a ani hi I unau pachan ve ani ati a paper ena mase ani chuan hetyang mai engatan ma ka tilawe siam chop thei ani alo ti ve tlata proof na dang ka nei lom ti in anu le mingyan pa te thalak dun na chu ape a ama chuan anu le mingyan pa te chu anin mangai thin thu te chu shilin apu wanga anin nei theilo thu te shilin mase anu chu alo rai mana tu na apa Mr. Tao anei nu loka ama po apian thu te chu soi ta vekin junian po aril ru chu ana hle a aril ru chuan ani chuan kanu hi alo fi hlim bik re lo ti na ani mo ti in atlan son da ya gu hong ya chuan a phone la chuakin mingya na kola thil soi pui tur nei thu le a ina alo nga tur thu chu a shela junian chuan apa wa mu nga lin pa ifanu dik tak kan ni lawem ni khonga in mi shil ro kata na poimo lu tu kan ya mi shil sham ro ti ina nge na apa chuan a thil in lem khal pa in ole ka shilang che ma se hemi shat nu chuan nangma a I tor tur tam taka om don ania I sha ta chula ni ti ina shila mingyan po in lo thleng ve in gu hong ya ne na chuan engei du ati a ani la chuan joinan chungchang soipui che ka du ani ati chuan mingyan chu ruma chawa tuma junian au pa chuan ma se ina chuan om lo thu le an pahnia ni na a shil to thu le rilru na taka a chwa thu chu a soya ti chuan mingyan ne na po chuan thil chu a shil ve li a report pepa chuan an nin na chu apu point a shat vek thu le ma se an pahnia in nei ala phal cha na chan ni thei ber chu junian hi gu family thisen kaya ni a ma se nang hi ni lo ti na ani ti in apa chu apa alo ni tak tak lo ani ti in ama po khan ipu inram danga ada char che a aveng him zel che ya ati a mingyan chuan enge ka ne na changi du ati chuan president ini na achang hian in hnuk dok ro iti lawani chuan news hi puandarina omang tunge rilru na ber tur chu ishat kha midang ngai da na wangin ipa po a in ti hlum to a khami kha sharing la ni kha chung in ngai to na ka pe yang che ti in chwa sana rilru ha tak chuan mingyan chu sofa chuan a thu thla a in ngai to na sa hle ti chuan in khal chuakin apu ina chuan avakala chuti mek la in junian po chu apa chuan chanchin lo shila ama chuan mipa ngai ve mai kani a kachak ber chu mania company nei ani ve a khati lai khan junian group a hian employee pakhat ve mai kani a inu kha arukin ka du ve thei em a mase kanin kar in thlawa wang khan engma ka ti thei lawa mase inu pa ipu khan offer min pe a inu nei theina tur mase kanin nei khan inu chu alo rai dai to hi alo ni a mase ke chuan ka fa ang che in ke en kol tur thu che in ka in tiam ta a inu ka lo du ve na zong zong nen khan mase anuwa in du na alo re a ti chuan jangwali kha ka tunga ani nen khan fa nei in u naw nu juwa hi alo pianga
ti chuan inu chen theina tur ka ngai to ta ni ti in engkim chu a hrila Junior po aril ruan a hle a chutiang bokin apa po chuan sheoma ti hle a ti chuan ani chuan mingyan nen hian unaw kan ni tak tak ti na em ni ti in a ngai to a muang chang a thawin akal sun ta bok mingyan po chu ngui tak chuan in a chang than alo chhuaka akara luhma chuan ko la tunga Junior omna an mu to thu le anu thana tlo thu chu an lo hrila avakal ve ngal Junior chu anu than bula chuan lo dingin alo chapa anu ne na chuan ti dana sha lo thu te le akal zel dan tur a sha lo thu chu chap zoi zoi na lo soya apya hnim phe na chang chuan mingyan chuan alo thlir ve renga ani po chu shom ti takin om ve reng bok Junior chuan nu kami hmangai ber chu ka unaw pa lo ni si a engtin nge kanom ta kang ti in chunok chuan a chap na sa hle a mingyan po ami tui chu tlave sakin akal sun ta dai ina chuan alo nga ka Junior alo lu chuan ilo ho to a alo ti a mase ani chuan chang me alowin in chung lama chuan a chho san dai mingyan po aril ru chu a shom hle a Junior na ron chuk le chuan a suitcase nen ron chukin chua alo tum hi alo ni mase mingyan chuan lo dangin chhuata chuan an pahnih chuan an thu thla a Junior po ami tui chu atla zoi zoya an pahnih chuan una wan ni thu le anom dun thei lo tur thu te chu a hrila mase mingyan chuan thu dik hrilin an pahnih chuan una wan ni lo thu le ama chu apa fala ka ni thu chu a soya Junior po aveng deuh hoka mase engkim kalsana mingyan nen mun danga kalbo dai chu a han rota mingyan chuan ka chanchin hi ngai thavela ti in a soya anu chuan ama anei na lama anun na achan thu le apai ne en kola company te reuh te siamin ti chuan an company chu Sunu Group hian sumtlem te in bum na mangin an leya apa po batam taka nei taka chuan aril ruha chu in chunga changzuang thla in a in ti hluma chuti mek lain gu hongje apu fapa chu car accident na alo bo ral ve chianen apu chuan an company en kol tu tur azonga fala ka tuma wa nei thlak takin ama chu alak thu te soi ta vekin atum ber ala hlen lo awanga akal bo theilo thu chu asoya ti chuan Junior chuan ani chuan nangma wang chawin gu family hi ka chwa san lawang ati ve tangi nge a mase ama a mingyanan apu wa mu khan an pahnih chuan anin nei theilo tur thu le shen group fanu anei tur thu alo shil chu soyin Junior po ril run tak chuan a chhuaka chutiang bokin mingyan po aril ru chu an na hle Junior chu konga chau mel tak hian alo kal meka pen thei to lawin abul bencha alo tlu a an school principal khan ron mu in Junior po ni kho she lawin om zui ngal a harle chuan skula a room a khan alo oma principal ne na chuan school hi ikuta ka da do na ke chu ka kal bak do na ni a ti chuan principal chuan hetiang hian iril ru na taka I omlai mu hi a shom e mai ti in anu diary chu a pe a chhiar ta bok anu chuan a thei ang tok in ama chu ven him alo tumani ti a sha chuan anu alo ngai dik lo kha a in chhir hle a mingyan le apo te po conference an nei na lam tur pani na kara an thu meka apo chuan hongyu an ati boy ngam don lo ti te lo shilin ti chuan conference na a chuan mingyan chuan reporter te ma a chuan ole vo ina he muna kan ka na chan cheu chu thil pani wanga ni a ati a mase tu emo hian ngoi lok te u aron ti a an hoi chu Junior lo ni in anin nei kornen chuan alo kala midang te chu kalpelin an lo phun sup supa an ma a chuan adinga voina hian thil pani soi tur kan nei ni ti in pakhat chu amale mingyan anin nei tur thu le pani na chu arai thuwani a han ti chuan an phu zoka mi zong zong chuan makan ti a hongu kharon kalin mi ma a chuan keipo in soi tur ka nei ti in apa ni na chuan
apoi ka ti het yang ani ta ka chuan ka soi nge nge yanga yani ati a mingyan le junior te hi una wan ni aron ti taboka reporter te chuan makanti in a chhong hle maya mase apu churon thowatin ole apoi ka ti het yang in sha thu thi mase mingyan le junior te hi unaw anni tak tak le nem mingyan hi chu ka fapa ka chan nu khan shom ka ti kha fa a kalatam maya chuwang chuan thisena eng in zom nama an nei lo anin nei na po hi tu ma in anti boy thei lawang ti in a pom thap ti chu aron soya reporter te la chuan ani chuan tu zokin nge ro khom ta angle junior an thisen zomani si chuan mase mingyan la an falak ni in company president ani si a an lo ti a thenin anin nei tho te chuan chutiang in omzia nei hlinem an lo ti ve boka hongu po chu a chhuak ta dai room shana an pali chuan lawin mu in apu chuan hongu chu a hau shepa junior chuan chwa puin an kal nu chuan hongu chuan mingyan hne na chuan abul chan na chawani kha ti in a chhuak ve nga la kara junior chuan apu hne na chuan ngaidam te chu adila apu po chuan ngaidam di la ngai lo thu te le ama aron le chu alom zia te chu a shela ti chuan an company chu junior kutta a oma ngai tur thu te chu an soi du na junior po chuan president ka ni chuan engma ka shedon lo ti ka sia ma se nangi oma mingya na omboka min pui thei em mang ti ka ring ta ta ni mingyan point a thei to pin company in ma ason thei nan a beyang ti ka changa ni ati a conference chu kawin hongu chuan president thlan thatna alo ko hi alo ni a chutia mingyan chu go family thi senzom alo ni ta ka chuan midang po chuan an lo pompui hle a hongu chuan keima president na du songin ban pharin vote kan la ang ti in atam jok chu an phar ta boka ti chuan ole tuna changin company president thar tur chu tiya soilai chuan apa chuan lo ti topin junior chu ani tur thu in ron soya mase hongu chuan lo pom lo na sa in junior chu atunu diktak ani lo ti chu aron soi le hlola report ron phorin mingyan ron enrolin ani thule a report ken chu alemani thu chu asoya junior po chuan anu diary chu aron phorve a hongu chu anu te thi chana in nam hnoi na anei thu zong zong te chu aron soya apo in chung thu a sha chuan a thin rim hle a nang hian I una pa chu I thatani ti in tu na chang chuan ka fa pai ni na about to e ati tamaka apo chu kar lampan chuan an shwaya eng musuin anin thaliama apu kal nu chuan junior po school lama ka kal don ti in a kal ve nga la mingyan po chu office a let le in hongu chuak tur nen anin to ka a hne na chuan ichunga thil thleng te hi nangma le nangma in ti chiani ati deuh saka hongu la chu ala chapau hle junior chu school ava thlen chuan principal khan lo muakin junior inu thana engthile mo thlengania ti in lo shilwata ani po chu man mo deuh chuan atlan nga la ava thlen chuan anu thlan chu balloon var hian cheimoi lo ni in avakala a hanluta message lo zelin mingyan zi alo ni a junior hne na chuan I hlim reng ka du a mase ka du angin ka ti theilawa apoi ka ti lawin ziakin ama ala du ani chuan alu buturin le chutiang ani chuan kumkhwa in akia nga a om tur thu le a du lo ani chuan a roka a ven him reng thau tur thu te chu azia ka junior po anui ve saka mingyan chuan message tam tak lo tarin a chhiar zela ama chu second chance pele tur te adilin ama mingyan chu thingkung phena lo omin aron chhuaka ama lampan chuan avakala joina hne na chuan ama aka thil ti kha poi ka ti in ama a chuan a thing chi a min ngai dam la khonga yin second chance min pele sham ro a ti a zungbun chu akeng boka joina po chu lo nui sokin ole kai ngai to lok a ti vela akut chu pe in apom ve ta bok zungbun chu abun ti ra thau chhuakin anin kwa a anu thandam hoi chuan nu kan pani hian man som na min hlan ta che ti in
Lim takin Junior chuan a bia a Mingyan po chuan nute ifanu hi kumkhwa in ka hmanga yanga ka veng him tlatang a tivi a an pahnih chuan in hmatuna ding chuan anu thlan hma ah chuan an in fop ta vong vonga a top ta.